thudik tak zok khiat itum hra mangu MNF Sarkar Khan Cabinet Khan an Laurel Phil Diam to maya 5% below Tur Khan hei hi do tani MNF cabinetin an la rel mia lo Aman pon lo mang to ani chuan mi pakhatin a lo khing heng he ma se sarkar kha chak tlat mai ni cabinet decision ani awang khan high court khanin khati lai sarkar kha thiam achan tira sarkarin thiam lo achang zok ani hetia sarkar ma sa poin an lo tia court hiala thiam an chang ani chuan a tha e mai hei chui ti vengu kan ti mai ni sarkarin thiam achang ani chuan engwang nge a khan pa notification chhuale kher angayang ni le chu wang chuanin kan han ti zui ve ta ani a helai hi indem tur chuang ka kan omin ka ring lo te sarkarin thiam lo alo chan to awanga notification chhuale ngai ani zoke restricted tender hi ti claim kan duani kan sarkar ti point kan soini amaro chu contract mu an do wanga anin chan niam siak vak thi tha kan ti lo wamin 5% below 5% ayan niam ma chan kha kan oi ta lo ani sarkar masa order kharin mai turania a khan pa order enge chhuale angai na niang 5% ayan niam ma chan kan oi lo kha chuan tam tak kha restricted ti ngai lovin thadevin akal te ta ruata sailo he min an king ta khangla ani chi bole high court it's all kan 5% below kha thiam kan sang don nge don lo kan la hre lo wa aman thei ta lo wa ruata sailo he kan ram tan thil ati poi hle ni ti a in hre lo ni kalphung hluya du to lo le hluihlon to zok kha aron herlum le tina ania hei hian nakin zela kan ram ta na poi tak ala khoi zok don ani ti hriain kan sel le vat ni sela a thaber ome